Chawlhkar thar tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu i chau thin em tih kan ngaithla ho leh dawn a. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Lalte pakhatna bung 14 changli leh changa thu hi lo ngaithla ila. Ani erawh chu thlaler a ni khat banah a kal a, juniper thing hnuaiah hian a thu a, tin thih a dil ta a, A tawk ta e, aw Lalpa, tunah hian ka nunna hi la mai teh, ka pu te aiin ka tha chuang bik si lo va, a ti a. Tichuan juniper thing hnuaiah chuan a mu a, a muhil ta a. Tin, ngai teh, van tirhkoh hian a rawn khawih a a hnenah, Tho la ei rawh, a ti a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Thil mak anga ngaih theih hial tur thil buaipui ka nei thin a tun hma khan. Chu chu hei hi a ni. Thlarau khat Van thumna Judate ual viuah chuan Pathian lalthut phah awmna vanram thlengah hruai chhova awm pawl a khanin kan rum tak meuh meuh si thin a tih thuh hi a ni. Thlarau khat Pathian mi hman nun awm em em nia lang kha a lo rum ve fo thin mai kha a mak em em hian ka hre thin a ni. Mahse mihring a nia a lo thei ve tlat. Tukinah hian he zawhna hi han inzawt teh, i chau thin em? I beidawng thin em? I lungngai thin em? Hei hi hring nunin a ken tel a nih hi. Isua i zui emaw i zui lo emaw pawh ni se, hring nun na thei lungngai thei, rilru hah thei, rum thei taksa pu kan ni a, thil mak a ni lo. Mihring mi ang pangngai nihna in a ken tel a ni zawk a ni. Lalpa zawlnei Eliza kha Baal puithiam ho in elpuia ropui taka van ata mei alh koh thlatu ruah a sur loh nana tawngtai a sur lo mai a, a sur nana tawngtai a lo sur leh mai thin. Chutiang anga a dil apiang engkim thlen tir thei khawpa chunglam Pathian chet tir thintu kha a nia. A ropuia a nun kha a awm hian a lang thin a. Mahse, Baal puithiamte a thah hnuah an lalnu Jezebeli thinrim thu leh a chanchin a hriatin thlabar takin a tlanchhia a, a hlau a. A tawpah phei chuan a depress hial a, thih te hial a dil a, puk leh lungpui hmaah mi nawlpui hmuh phak lova a nun rumna kha a awm vak bik chuang lo a ni. Hringnunah nitin mamawh te, hmachhawp te, mawhphurhna te, tih tur te, harsatna te kan tawk thin a. Mittui nen hlim taka Lalpa kan fak a, kan lamna hi lungngaih leh rumna mittuiah a chang thuai thei thin a. Hetah hianin ringtute hi Lalpan min tiam chu min delhtu phurit leh min runtirtu sutkian ni lovin sukianga hmachhawn thei tura chakna min pek leh kan hnena awm zel min tiam thung a ni. I nun kawng chu a awlsam lo ve maw? I duhthusam a nih loh pawhin Lalpa i hlat phahna atan hmang hauh suang che. A hnen i thlen hunah i hringnun thawnthu awlsam loh zia te, a hnen thlen i nghahhlelh thin zia te sawi tur i neih theih nan tunah khan Lalpa lamah tangin a lam hawi tlat la. A hnen lamah tawngtaiin Lalpa aw hi i hre kha ta deuh a nih pawhin i aw tal chu hriattir la, a lamah hawiin tawngtai zel rawh. A ngaithla zel dawn che a ni. Chu chu Pathian thuah hian Lalpan min tiam a ni. I chau thin em? Lalpa aw i hre thin em? I chauva Lalpa aw i hre khat a nih pawhin Lalpa lam hawiin i aw tal chu hriattir la. A hun takah Lalpan a chhang ang che. Beidawng mah la i la tuar thei. I dinhmun chu engangin khir mah se la Lalpan a hmu reng che a, a hunah thleng thin a ni tih hi ring tlat ang che. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Chawlhkar thar kan lo chuang kai leh ta a, tun karah tih tur hrang hrang neiin tihianin Lalpa hun bul kan han chhiar tan leh ta a ni. Nang kan hnenei awm tih kan hria a, tukinah hian hringnun mawhphurhna hrang hrangina a delh thin mihring te hi kan chau thin tih kan inchiang a. Chu dinhmuna chau mek te tanah chuan Lalpa, nang chu chhanna i ni. Khawngaih takin he devotion hmang hian i aw a tharin min hriattir la. Min pawlna leh Lalpa, i aw a thara kan hriatna hmanrua tan min hmansak leh la vawiin kan nun kawng min hruai leng che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek u le.